Aw tikhanin sawlai ah tenge pa te run ah ka live zo kha ka haw phei a helai mistiri te pawh en kual ka duh a tichuan hetah hianin B_B nau hian hei mau a lo chik a aw dap a chik a teh thlap mai a e khai B_B nau i va fel ve i chik na rei tawh em. Rei vak lo. Rei vak lo a. E khawnge kawi te a awm a. Inah a awm. Inah a awm a. Ngati nge enge tih? Pumna. Pumna a. E zui leh mi? In niang. In a niang a. A va han buai thlak ve aw. Damdawi lei sak a. Damdawi lei sak a maw? Eng damdawi nge lei? Thinlian damdawi. Thinlian damdawi a. Umm a buai thlak mang e aww ti hian hei B_B nau chuanin helaiah mau te tan a hachhek te pawh a inchhawp ve chem nen an in sak hi tih mak maw a ni tih a hria a an bei ve chauh chauh mai chu a ni a umm tikhan lo ti phawt la maw. Engtia tih chi nge niang aw umm tih dan kan ngaihtuah ang a naktuk atang chuan kal zawt thei tur a ngai tih ang umm thel puak ri pawp pawp mai a hei mau te pawh e aw. Umm a va thiam em B_B nau hi damdawi manah sen ral zel mai a ngai sia pawisa dawn pawh tawh mahni a boxing ah champion a engzat nge vai kha i dawn tak. Sangkhat zahnih maw boxing champion lo man zang a chuan ih boxing pual tho kha ka hnen atangin zali chuan pirintlua hnen atangin zathum dawng bawk a sangkhat zahnih maw chuan damdawi hmunah chuan kal zo leh vek mai mi kha awmzia nei lo ni tawh buaithlak aaa aw zathum chi awm tawh aw inkhawm tur thawmhnaw te lei sak a maw naupang ho chu umm buaithlak hle mai tawh nun dan hi a ni pawimawh hmasa a ni nun dan. Nun dan in a zir loh chuan a harsa dawn thil tih umm chik tlauh tlauh phawt mai a hei ti hian i rilru a cham ve em e zing zing chaw te ei tawh maw umm a nih chu lo chik tauh tauh phawt la vawiinah a tih dan dang kan ngaihtuah a naktuk atang chuan hna kal zawt turin kan bei dawn a ni aw umm chuan in in sak sawmi in hna tuna update sawmi an hre chak riau mai a chuvangin ka va phei ange tikhan lo chik mawp mawp phawt mai la i theih chen chen ka lo chik la maw chhuat tur kha tunah hian in chik mek hi enge dap a bang tur nge a chhuat tur a bang tur nge a chhuat tur a chhuat kha i hria em. Aw a chhuat pawh hrelo maw a va buai thlak ve a chhuat chu kha ih chhuat kha bang ni lo kha aw hnuai mi tur kha hei hi a ni lo tawh chu chu chhuat tur kha chu dap kha hlai a ngai ang a pum in chik a ngai ang aw a sei deuh te pawh a ngai maithei saw saw teh ula umm. Lo chik chau chau phawt mai la ka va kal ange sawlai pawh chu ka va en kual ange mang an thlak thin hle mai si a mahse naktuk atang chuanin hna hi a kal theih dan tur ngaihtuah ngei ngei a ngai a kal tir ang naktuk atang chuan engmah hian mawhphurhna dah chi a ni lo. Hei heti hi a ni a ban chu lo phun ve tawh a ni heti zat hi hei kak iaih mai a an bei lian ve deuh a nih hi hma ai chuanin. Chhak lamah hian ban khur helai thutthleng awmna hian pakhat chu an lai tawh niin a lang a phun loh pakhat a lo awm a hetah hian ban hemi a sir leh lamah hianin an ban dahna ah khan saw phun loh a la awm a tichuan hei hi in sakna lam update chu a ni hei helai ban khur an laih pawh hei lo hnawh ping leh vek tawh a nih khu khu umm an lo hnawh pin sak a nih hmel e a buaithlak hle mai ban chu sei tha reng mai a an phun thuk lo nge nia nga pawn te te hian an phun chuanin heti em em a sei sang ur mai hi chu a tul a mawn la tul pawh leh engati nge an ban phun hi a pawn a ni ang a phun thuk ni sela chuan hetiang em em a sang hi a lawr in ka ring lo umm a buaithlak em rih a ni e. Eng pawh ni sela a chak dan tur chu vawiinah ngaihtuah ngei ngei ngai ta a nih hi school naupang admission tih te kan ngai keini pawh vawiinah an kal te ngai dawn a thil hi ka ngaihtuah tam hman ang emaw mahse tih hram chu ngai khutah khuan bul tin luai an mau hrat a ti leh a khu aw khutah khuan bul tin luai an mau hrat a ti a khu hrat leh ta nghut nghut mai a ni. Aw bul tin luai a e khai bul tin luai a aw mau sat maw um haw mau ka sat a ti nghet nghut mai a rawn nui leh vur vur tawh mai in khai tha thiam ang em aw an mahni in khan a tuk ah sala inhlawh la hetah. Mau nen aw kar kelo ti leh tawh sa peih lo niang hetah hian nu te kha a awm a hei aw thawk rawh thawk rawh aw nui thu mai a aw bye bye le bul tin duai a nghet ngut hi mau hrat tupa ni ni hi helai chhakah hian hei marboat in. Motor pahnih SK kan tih ang chi leh sumo tripper a ni sawng saw a phur a sumo pakhat nen saw lai an kai saw tihsual palh chuanin an thlauh thin a motor saw mahni pawn 407 pakhat an thlauh hlauh mai a an buaipui hle mai pil ta daih mai sia chung tiang chu a ni thin a saw bike te pawh an phur tel tih saw helai hi leilawn bridge kan tih ang kha a awm si lo a chuvang chuanin kal kai hi an tam ve hle mai a he kawng hi hei a lun a ni motor saw te sawn awm chho ve thut mai a chuan he lampang ah pawh hianin a la awm thut bawk ang a helai veng phei kawng khi tuna ka insakna kawng phei khi Mizorama kawng hmasa ber a ni e tih a sawi ka hre tawh a jeep road niin 1871 ah W_B Oldham ten an siam a ni tih hi mi sawi ka hre tawh a chutiang te a nih phei chuan chu Mizorama kawng hmasa ber a nih avang khanin lun lo pawh lo ni ta teh reng sela ngaihven ngai a ni a mahse ngaihven a hlawh lo hle mai a chulai chu helai tlabung khuaina kan mawhphurhna te pawh ni theiin kan hria a Mizorama kawng hmasa ber a lo ni chiah reng em tih lai chu chiang takin sawi ngam lo mah ila ni thei awma sawi te a lo awm a chutiang anga jeep road hmasa te a lo ni hrim hrim a nih chuanin ngaihhlut nachang hriat te sap ho sul hnu a lo nihna te pawh kha ih sap hrim hrim an nih vang khan va ngaihsanna lam ni lo khan helaia hmasawnna bul intanna 1871 ah te chuanin pasal tha te khawvela kan la len lai nia mizo te ih pawi ral te pawh an la lian hle chuvang chuan chutih hun laia helaia hmasawnna lo awm tawh kha ih a ropui a a thlen tu te kha eng hnam pawh ni se ih mi ropui an ni tih kha chiang a ni chuvang chuan hnam hrang nih avanga eng nge ni khatiang racist deuh anga kalpui kha a fuh thei lo a helai hmasawnna ropui tak keini pasal tha te ho te khawvela kan la len laia lo thlen tir tu te kha chu eng hnam pawh ni sela an ropui tih kha kan pawm ngam a ngai a chutiang chu thil nih dan phung a lo ni ta a. Chuvang chuanin helai kawng van taikhawr kawng kan tih hi ih hei motor pawh inpel hlei thei lo bek chiam zel mai ngai a ni a chuvang chuanin he kawng hi kawng upa helai tlabung khaw chhunga cheng ten ah ih kan ngaihsak mang miah loh a ni tih kha a chiang ta reng mai a ni chhan chu ti hian a te a. Kawng hlun tawh tak ni siin motor pawh inpel hlei thei lo a ni a tichuan chumi bakah chuan a kawng hi a tha lo hle a a vut durin a khuh em em mai bawk a khi khi lai te pawh hian tet zia te kan hmu ang a chutiang chuan he kawng hi mi tam tak chuan tlabung mipui tam zawk chuanin kan zawh thup thup lem lo tun hma lunglei kawng thin a ni a marawh chu zawh thup thup lo mah ila motor hi ah a kal tam hle thung a ni hei tikhain an phei a tunah pawh khan two wheeler te pawh kan hmu a ih motor tripper kan han tih ang chi te sumo te two wheeler tam tak a kal a marble ah khan an thiar kai reng bawk a chuvang chuan reh tak anga lang si lun ruh em em si hnathawhna atana kan zawh kawng helai tla bunga hna tam tak thawk tu tena he kawng hi lirthei hmanga an zawh thin a ni a balu la tu te pawhin an zawh nasa chuvang chuanin hei a zim lutuk te hi ih ngaihven a ngai hle a. Kan hriat loh hian helai kawng pawimawh zia hi ih nitin mai hianin hnathawhna lamah a inmung a ni tih lai kha a kan sawi tel duh bawk a ni. Tlabung atanga lo en tek an awm takin chulai te chu he kawng hi ngaih pawimawh ngai kan ngaih ang ngawt aia lo lun ru zek si thil pawimawh tak tak tihna hmun kawng dang tlabung khaw chhunga main road ni lo kawng dang ai pawha a zawh hlawh kawng. A lo ni reng a ni tih kha kan video atang khan a chiang awm e.